kethi New Land chuan pangpar zorna dor nein nitin na thok turin a chuak thina an hatan ma in ador bulloka restaurant a chuan breakfast a easy abok chumi nu chuan yoga class kal in thei topin a hrisel na po avong tha a ama ero chu a che dan zong zong aru kalo thlir ru khiau thin tu Robert Lewis om ti reng a hre hau lo nikhat chu yoga class a nei mek lain Luis chuan pona alo changa akar chung te chu alo en uluk le chumi nu chuan ama kara let le in silai le man ro dang te chu an phor chuaka man mo hau lo le do thei takin asapel hual chu achang chhun chom le ta ani yoga class an zo nu chuan kethi chu an classmate pakhat nen an ti zuaya a thian nu chuan pasal pomlai nei reng na a ngai zong dang alo nei chu lo ni in kethi ngai dan ani ta hau lo reipo ti puidu lovin a chhuwa san daya chumi nu chuan parking lot lam apan phei zui ngal chabi phoratum lai tak chuan Luisa aron che thuta plastic bag in a luaron tuam ta thut mai rang takin leya an keu thlua ama ero chu arin ain alo tang thei viau kethi chu talputin plastic bag chu an phi thla a thei to paringa au chungin tlan chua atumta ani chuti lai chuan kholaya mi veiwa kan tlem em a ami pahnu chun la chuan headphone alo lavwa zui chu Luisa chuan chansa la in an vaunon le a akabel phui sakin akut le ke nget takin atron bet bok chumi nu chuan ama kar savombo ma dalutin chak takin atlan chuak ngala konglaka chuan police nen in tok ma se a in thup thiam em awangin rin hlel na chang an hra chuang lo ina thlen nu chuan uluk takin akar chu an pak luta adu thu sam ang taka che ta wangin tifu a in ti hle kethi chu akut le ke phuar chungin in chunga a hnuk luta a ke tangte chuan thisen ron chuak zoi le ngal in chunga thil da thatna mun pindan te takte a hnuk lutin uluk takin anin kal khum ngala pon lama tang chuan a chunga room thuru kom ti po a hriat thei hau lo Luisa chuan an hnu chuilet le in film khur takin an in sing sofela chumi hnu chuan a pindan thuru ka bok khan ron let le in ami man nu chu aron en dikta ani atan tirna pindan chu soundproof ani ti soin a o chu pon lammi tan hriat thei ani lo thu an hrilte te a chumi hnu chuan a hmui charna chu a phel sakta chu vele kethi chu thei to paringin an tre ngal tuara Luisa chuan chhuwa sanin ama office lama bok a pheisan leri pindan chunga thil thleng zong chu arukin camera mangin alo record khiau bok chuata thisen kaya ti failai chuan kethi chu ron tho chuakin bangte chu an ngok chiama omzia ero om te chiam lo hle pindan chunga boruak ron luna venta muta ka chuan ngai dan thar anei le a rang taka vapan hnain thei to paringin a auta ani an omna hmun chu ram hnuai ani miawa wangin tu ma hretu anom chuang lo Luisa chuan silai lo tha in pindan chu aron tlo le a kethi chuan amaron hnai hau lo tur le a chhuwa zalen ani phot chuan a saving account a om dollar singa lai pe ka in huam thu alo hril Luisa ero chuan chuti zat poisa chu tamti ve hle ma se adu berani lem lo thu alo hrila a hming dik tak hril turin atita kethi chuan rang takin a hming pum chu kethi New Land ani thu an hrila chuan Luisa chu atisa zak mai thinrim takin room chu a chhuwa san le a kethi purse le athil nei ang te chu awa check sakta ani chuti lai chuan news report pakhata mi pathum lai thi dan pangai lo dewa thi anom thu le police in an chui chho dan te fin fiana mu mal engma a om theilo wanga khesan ti top tak dan le mi thi chung te ero in thei topa fight back an la tum zel thu chu an lo puanga chuti lai chuan kethi point akut le ke phurna chu phel tumin tran alo kho ve mek bok
ei tur kenga Luisa ron lut chia chu thei to pin alo bei thuta chuata tlo thluin pindan chu a chua san ngal pon lama pangpar khoina vase chu chuin miswal pa chu an chu popa dokana landline phone lo om chu banin police call atumta ani chuti lai chuan Luisa bok aron lang le a silai met puakin phone line aron kap chhemia muang changin aron ve hnai thema aron hnai chilta mo tia dokana man ro om chu chuin thei to pin an chu popa ni khoshelovin atlzoi nok mai chaukalama wak phein dokana abek le a phone om chu awa mu chuaka ama ero chu network alo om silo drawera chemte chu chuin aketron na chu an zai chata manmo takin tlan chu atumta ani vandoi thak takin kongkhar chu nget takhian alawin kala tongpong hon ngot thei alo ni haulo mang ang taka a autuar turta ka chuan Luisa bok chu aron har chuak le a athinarin kheramai in chu a secure thei ang ber tura design ani awangin tongpong chuang ngot thei ani lo thu an hrila chumi hnu chuan lunch ei puya asomta thil ei pa chuan a hmingan zot non le saka kethi chuan ama ang thovin kethi Newland ani thu alo hril le chu vele silai hmana hrelo thu soin ron hnai chil vat turin an hrila tuilo zetin dokanan kil dun tange nge ani adu phot chuan that thei reng ani thu hril pain a hming bok kha an zot thale a kethi la chuan a chan na ngai bokin a chang non le Luisa in sum zo lo chuan a choi na thleng chuan a ben chil rop mai silaya ron lek chuak ngala chu vele kethi chuan thei to pa nekin a beilet veta kitchen chunga chuan anin pom chil ngal ropa na taka sein a kwai thuzui a ngonga kwa betin re hlum lo an tuma ama ero chu du thu samina chak tok lo atopa chuan a thasui nga zok na chu tho chuak le in an in soplet shepa anin khung na room chep zeta bokhan anin kalkhum le ta ani pindanata chuak che chu intify tu Elondra aron lut peka tlema aron man chuak man lo chau Luisa chuan voina tan chuan cholapek tur thu soin hole vat turin an tura chuata thil ke them alo dar deuh nuai awang chuan Alondra po chu angaya thavak lo akutle a hui thi deuh sunga mu ta ka phei chuan thil thalo taka thlengang ti hlavin manmo takin a chua san ta zoka chumi hnu chuan ama nge in chemte le man ro dang te chu avasil faita ani a lunch ei lai chu chhun zomin ama a news en lai bokha an clear chhun zom le a All Angels Hospital damlo pathum maktaka an thi dan chungchang ama loka alo en to bokhani in chuti lai chuan kethi pon ake korkar tongin a phone thu ruk alo phor chok ve mek bok signal ero ala nei chuang lo reilo te a ama man tu pa bok chu aron lut le a uluk takin a personal life le a hming bok aron zot le a birthday le a seilen na khuwa a school kalthin na le a unaw te nen lam zona zong chu chang vek ma se ala du tok chuang lova kha enga moza talo zui ruk to thu soin tuna athu soi zong kha dot vekani ti a hriat thu a soi tamau mai thu dik tak chau soi to turin anin tita ani silaya me puatak dura chuan kethi point a hlau thong ve ta dewa a chanchin chu tlemin an soi dang lam dewa a hming dik tak chu Natalie and Steven ni in a phir puinu kethi nen an khosadun thin ama ero chu apa in ngai zong dang ane awanga anua thenta ka chuan kethi ril runal tuk chu a in tilum tadaya Natalie ero beidong mailovin anu ang bokin nursing na azir chauta ani Luisa chuan aman chan po chiang takin a in sheru reng ti soin room chu a chu san le ngala kongkhara kalkhum hnu chuan anom na hmun ve a hriom ti takin anin nit ta hlop mai Luisa chu an living room lama phein naute a pomlai video hi awathira chuti lai chuan Natalia point chuat khilai chu ti chiat tumin theito palo chu ve mek bok omzia a omte chiam lo wangin a phone bok chu an lek kang le a
vent bula chuan signal tlem zonga man ta hlau mai rang takin 911 an dial ngala network a chiat em awangin biakero a betlang hlei thei chuang lo chuti lai chuan Luisan Natalia cell phone le bag omna kha awa check non le a hlau ang nge in phone chu a muzo tatlat lo mai rang takin room chunga watlan lut ngala a thom nokar ta phor chua sakin a chut chiat sak ta vek mai ani chumi tum chuan zona dang anin zo chole tanta Luisa chuan a thona hospitala a duty laia thil thleng damlo pathum thi dan an soi chuaka anjinga pakhat chu anupui a hmangai le adu em alana ani nge Natalia i chuan court trial an nei dan le nurse zong innocent veka puadan ni to thu an soi chuaka Luisa ero athinarim tul thung anupui alanai bun lai wedding ring chu alo bo daya voi khatma a phel thang ngai lo ani chu mai baka athisena chuan alcohol level alo sang hle bok anin hriat tirata rui chhe in zuwa in ngai a shabok silo chu mai baka ataksa chuan damdoi chekhat misualina an manthin an lamu chuak zui thil omzia chiang taka asoi chuak lawani nga chuan athi ve ngei tur thu soin anin vau tarap mai amaruma kirlein anupuile afatene na an thalak te chu awathlir kirle a athinrim insum zo tolo chuan Natalia bok chu ron pan lein alua tak atin tawang mai le ahmet puak du ngei don ni ti hria in a in puang ve ta nge a chanchin engkim zeb nei haulovin anin hrilta ani Natalia ile a unaw nu hi sakhomi tak an nia ama ero chu apa in an college an cheerleader alo kop thin tian hriat chuata ka chuan an ril ru ana kher mai apa chu machonin ache danten om tak chu an puang zara apa la chuan in thiam lo hnekin ala tui thlar dai zui chuta tang chuan hreom ti takin an unaw chuan dam chung hun an hmang chho thin an sailen na hun chu thingtlang khote takte ani awangin mi zong in thil thleng engkim chu an hreve veka an hminga chiat tak em awang chuan mi te thin hrikhlo chhovin an unaw chuan atuar tu an ni chhota ani a phir puinu ke thi zok chu an huan thlama in ok lumin awangua a hreom tilutuk chuan mirina hlole theinan nursing lam thei topa zir chhovin a unaw nu hming chu hoin hospital pakhata a thok zuya an hming hliawna tire tumin thei topin anun a uluk bok amaero chu damlo thita pathum te ero misual vekan ni ti in bulan trana John Lemty chuan arukin nupui pani alo neya damlo dang Jane Spencer chuan police ma a dot soin in thenna poisa tam taka hui theinan a pasalin soi sa shep angin case alo file bok Luisa nupui alana po abang biglo a pasal hriat lawin tlangwal dang alo kop thin ani thia an charzan po khan midang alo kop ru ka wangin anin neina zungbun alo thukru dai nge Luisa ril runalu tukchu a in seru hal tloka a oi lo saknot don chuan thudik asoin a hraboksi living room lama pheile in an video ava en non le chuta clip pakhata chuan anupuin khola reject zeu lai hi a hmufua chuta ze chuan thil diklawa om nge ani ti a hrethiam veta a thinrim lutuk chuan a in chung bungrua te chu an paidar thuaya patlinga pumpa in sum zo lovin a trap chuak hom mai atopa chuan pon lama ava in khal chuak ta ani Natalia chuan a phone ke them chu mangtong ka in chuat khilai chu an kar kau dewa tile ke them zoom thazet zo thi a phor chuak hlol chuti lai chuan Luisa po police pani in ron panin akuta pem omte chu engwange an lo zot ve mek bok a license le a car an indik saknu chuan an kaltir le ta a Natalia i kiang boka vakir le in anupui chuan engpo lo ti sual se thangot theina turin eng right ma anei lo ti avashil le thok le khata Natalia chuan thei topin avit tasia mai
adul nema apet ngal sia bok man mo takin atlan chuak ngala silai amil nangin fu lem lo kitchena chemte lek chuakin pindan chunga bok khan avatlan le a amai ro chu luisa khan chiang zet hian lo bum peka tlema kongkharanin kalkhum le trepani atopa chuan luisa chuan thlain asilai thlauna huna avakir le a chuti lai chuan Natalie poron thlengphein aron bo thuvele atopa chuan silai dapfuin anin tintaran mai chuti lai chuan luisa fanule anom puinu alondra I anron lut thuta Natalie chuan aril ru thlakin anom puinu zok chu avakapta afanu chu man betin ama fa tak ani lo thu chiang fek fok hian an hril le a luisa tan po alu hai thlak tak zet to ani chutia anin hnial boi lai chuan afanu chuan Natalie ban chu alo se thuta chu advantage ala in luisan aron bol huve ngal ashoka thamin azal rai thleng an rek beta chuminu chuan afanu azong kual le Natalie kha alo la thi si lo kara an chuang tur chu silai ne naron kirin aron tin le a amai ro chu van nei thlak takin amu an lo ka pruak to hlo luisanen bok chuan anin bakkai zui le ngal ato pairo garage kongkharin Natalie chu aron del beta ni khoshelovin aum chunzom ta ani luisa chuan afanu chu nget takin akwa vonga amit hnuwa thisen chuan rap thlak taka thlentir wangin a hreom tilutuk chuan ngai damadil ngal mol mai video munom tak mu chunzom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia